What do you think baby? So good. A tui lutuk sei no a tui lutuk. A tui lutuk. In lo dam leh vek em hei vawiin chu i sangha ka kang dawn maw hei tlai hi ka sangha kan tur kan lo hmu chu tlemin hei ka sangha kan tur ania kan chansawm vek ang a chuanin kan chansawm kha a lo connect lo nge kan chansawm vek ang a chuanin ih kha kha kan chansawm kha chansawm tih lah piece te te khan ka chan dawn a nih chu pineapple nen pineapple lo chan than ang aw hei siam em reng siam aw la tha mahni kha video kan siam a ka lei kha ania chan thei a ni aw chem hi a hmu pawn lutuk maw hei siam over lo chempui hmang deuh chempui te hi awm ve se chuan hmun zawk kha tha an tam bul phawt a hei ti hian dah zel ang hei hi ka va her khan tikhan amah in rawn her zel a sial tawp a nih chu ka gimbal thar maw ka tawng hi a zawi viau em aw hei lo chhe hman tep hmin over pineapple fish a nih chu kan siam dawn a ni. A pawlh hrang hrang te ka siam te kha ka rawn ti lang zel ang a tunah chuan zei chhah mai khanin hei a sir tiang lai a bo pawh hetiang lo awm hrek hrek kha a bo dawn a nih chu maw phone va khawih zel ngai lo pawh hi zia khawp mai va ring ve dawt dawt in lo phu zawk ni aw. Amah pawh ro vek tawh a ni. Zei chhah mai ni mai. Ka chhungte tan vawiin chu eirawng ka bawl dawn in i ro eng nge i bawl sak thin an ti in ti zel bawk sia an ei lai te pawh tih rawn tih lang ka tum ang. Zei tan ang aw sir an peih vek a ni hei tuna mi tiat maw hei tiang ang tiat tiat hian ka zei dawn a nih chu maw chuan bowl ah hian ka dah phei zel ang a a lai chang kha chu kan telh duh lo va ring tha ve. Ka chhungten buh nen chaw nen ka chhun sak ka sam hi a tawn sak lawt tawk pawh hi a chhe mai a hei a nui khu lo awm char char scarlet eng nge i en a scarlet khu lo lang ve duh a ni a lo lang ve duh mi. Khu lo lang ve duh mi lo lang ve duh nih chu lo lang ve mai rawh se scarlet khu hmeltha te khu vawiin chu a sunday a ni bawk a special deuh kan siam sak a ni aw chhungte hi. Sam ka zial daih a chhan chu min ti buai lutuk a ka rawn bawl kan chan duh vat ang em aw ka chan tawh sa te kha tlai ka awm ta ang. Tlem a lo chhe ve deuh a ni hi. Kan lo dah rei lut tawk a lo chhe ve deuh a ni. Vawiin chu cameraman pawh ka nei lo kan pa computer a siam a tha a buai khawp mai a chu peih ang aw. Ei pek chu ka duh viau nangin. Hei sangha hi ru nei lo a chhan chu kan lei lai khanin ih a ruh awm lo a a ruh awm chin tho mahse a ti lai bik kha an siam kha kan lei ta maw. Ih chem hman reng reng hian nghet tawh vawn tur nia chuan kut te kha zei awl ta vawn ngheh loh te chuanin. Keima recipe nia hei ka phuah chak ania in lamah khan in lo try ve duh chuanin try kha pawi miah lo ania siam ve rawh u sangha ruh nen te pawh khan tih theih tho ania hemi pineapple hian a ti thlum bik ta maw a thlum thur deuh sak ta a nih chu chuanin sauce phak hemi mango atanga siam kha kan telh bawk dawn a nih chu maw theihai atanga sauce siam kha kan telh bawk ang. Chan zo tawh ta a hei an chan zo vek tawh ta a chuanin ih soya sauce maw hemi soya sauce hi tiang hi tlem kan pawlh ang a ti al tu ah leh chi. Chi hi kan uar vak lo maw chuvangin soya sauce kha kan hmet dawn a nih chu chhan chu sangha hi ka kang phawt dawn a nih chu hran pahin maw chuanin awi pakhat a lo la awm hei ka la chan loh hun chan leh lawk amah hi chan a harh sarh na chhan chu a la defrost lo a. Mahse defrost hma a chan kha ka duh zawk a nal lo zawk a bakah piece kha chan tha tawh lo zawk avangin hei a la khal ve khawp mai chuanin khan kan mix ta a ka pawlh duh ho kha chuanin ih hemi sesame oil an tia maw hei tiang hi tlem a pawlh bawk ang. Te rim tui tu ah aw kan mi khuan ei phet lo hnuai min lo chang char char ngei na awm lo sangha chauh a kang phawt ang chu kang berh berh phawt ang sangha bik te chauh kha aw. Kan kang dawn ta nih chu tel tlem olive oil emaw ina kan hmang thin tel kha ni in hman thin pawh kha hman theih vek tel tlem kan telh ang a hei hian tih kual vek kha ngai ang chu chuanin. Kang deuh ber phawt ang. Kan sa kha ka dah tha vek phawt ang a. Tui dawng khawp mai ka lo tel sa hian min lo per a ka hlau ve bawk sa kun vak lo mai ang ih a lang kim tur chuan camera kha tlem a dah hlat ang ngai mahse heng hi rawn lang chiang se ka duh vang khanin do you think it's good? Yeah. Visible right? Battery I don't have to be visible I think it's okay. Yeah no that's like that's a great setup. Huh? Yeah. I don't really need to be visible. Are you recording? Mm. Love you, baby. Love you. Are you recording? Yeah. Just doesn't have a timer on it. Huh? It doesn't have a timer. Uh, so like I set up here. Hetiang ang pan hmang reng reng hianin ih tiang ang thing atanga siam emaw tiang ang hi hman ngei ngei ngai a thir ang te kha hman chi lo a thir ber kha a rang chhe vek dawn a nih chu maw chuan a hman tlak tawh dawn lo nih chu a hriat reng tur ka phuah chawp a nia chuvangin recipe pawhin min rawn zawt leh lo la ka hre tawh lo ang tiang vel phuah chawp hi ka hria thei Mizorama phuah chawp bai in hriat ang deuh khan maw. Kan pa rawn kal a video kha pause lawk a rawn kal maw lang ve duh lang hlau lutuk kha an nghak phawt ni chu sirah khan lo nui pur pur a hei ka la tih tur ho la kang chhung a rei dawn sia. Hlim lutuk pawh ngai chuang lo sangha chu hmun hnai kha chuan tawh sawm te kha a hlauh awm a hei ti hian a chang chuan ih englo corn flour te kha ka telh thin ta mahse ka telh loh chhan chu ka nu te khanin an ei ve duh lo ang tih ka hlau bawk sia chhan chu flour lampang hi an ngaina lo a maw. Tawk tawh rawh se tunah chuan. Hei tui dawn khawp mai. A leng angem tih kha a buai hman tawh a tunah chuanin a leng dawn lo a ka hriat kha chuanin leng dawn lo a ka hriat avangin min vel ang ka sawn dawn a nih chu maw thir bel kher ka ngai chuang lo a inang vek a nih chu chuanin chhung ber ber a sauce vel kha kan telh dawn a nih chu hei hi hmar. Hei pineapple kha a ni a pineapple kha la phui thei umm la phui thei kha a nia an tel ang tam lutuk pawh a ngai lo a ui ka rin loh ei ang lutuk pakhat ka thlawh a kan uin lo ban nghal vak a nih chu. Sangha kha kan tel reng a sil tur ka va ngah dawn ve aw. Hnai tawk ah ka rawn dah e. Chawk vak lo tur nia chhan chu sangha kha a chhiat a a sawm te kha a hlauhawm em an chhin er er kha. Tui dawn lutuk hi hrem ei chak ang tawh hei ka hmai te hi a thlan vek tawh lum lutuk a hrem ka nui lah khu lo vak a hrem hei khian ui dawk ei tur lo zawng ve char char. Tui dawn lutuk khu maw ei chak awm tawh khawp mai a kan chhuang char char ang telh vak tur pawh a awm lo al in duh belh leh chi kha telh belh theih tho maw chuan nakinah kan pa ten ei lai a tui an ti nge ti lo tih te kha ka rawn tih lang ka tum dawn nia aw. Hei kan ei tur kha ready tawh maw kan ei dawn a kan pa hianin eng nge ngaih dan sawi dawn a kei chu hemi sauce hi ka ei dawn a chuan ani chu mango sauce thak tawk kha a ei belh dawn a chuan hei kei chu thak tawk kha ka ei dawn a ni chu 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 kan zawt vel ange aw. Hei ei chhin phawt dawn first bite eng nge tui tih em what do you think baby? So good. A tui lutuk sei no a tui lutuk. A tui lutuk. Chuanin ih hei hi pineapple kha ania fish ania rice hi how about the rice do you like it rice good too Very sticky. Very sticky because mom boil it thank you so much for eating my food you can say bye to them so I'm going to put Have a good day. Hmu leh theuh dawn nia khan han ei nge ei lai em em chu tih lang kha a duh bik lo a mahse ni dangah kan rawn vlog leh hunah umm a rawn lang leh hei ka rawngbawlna ka thlan nasa lutuk a keipawh kan ei tawh dawn ni ui aha ka ei chak tawh bawk sia bakah mukbang chu ka chak viau nain ka peih thlawt lo ka ril ṭam tawh tawk min lo hrethiam hram hram ro aw ka inhmu leh theuh dawn nia hei ki chu broccoli te ka vul leh hram a.